Kidi Group 7, 5 Friends Sunflower, Government Shangchana High School, Changaron Kalkania. Chan kan team hi mi pali kanama leader hi mi le working media le rem ratinya chan assistant hi Johan le rin omanya chan assistant hi Johan le rin omanya chan member hi ke ma Elizabeth Saudin Puina chan member pakhat case munga ani so sung ko problem awangin na ron kal theilowa kan project a hianin kuwa vel hi kan lata chan ti ri chuan tamwa kan la lawa chan chu en tir en masa pho kha kan dua hlok le hlok lo kha chuan anna le ara ve kha kan la masa kan la phata chan chi nei ve kan la chan zanga ve chu kan senga chanin a hlok na kha chu zan hi ve la ne bracelet le chi hi chu siam sa kan la mai a chuanin hai a chi a shui a or nang chi ve kha kan tha ga chan kan chei dang lam ve thunga chan dora te kan da mimal en kan zor ba ka a hu hawin kan zor boka samtron le bakil hi chu a mimal en kan zor do be ka chan chu in mu khom thena hi arem chang lo lu to ka chan kan thil siam hi a thei ang a zor le chal chua hi kan dua chan chu ba ka chuan midang ta na changkai thei tur anga siam kha kan du bok ani kan thil siam te hi amimal le dora te arem chan angin kan da kan zor ho chin boka amimal kan zor chan chu kan lo man reng lo ba hu ho kha chuanin skola te khanin kanin mu khoma chan kan zor tu ve kha kanin pia wa cha pa te kanin pia chan manin kan lo zuara a ho kha chuan kan zuar tam thei lo ani teamwork hi a hlut na le a that na chu teamwork hi chu mani mi mal ngei dan ai kha chuanin I a hu ho na ngei to kha chu ngei to na te lawin ang lo ve a khata hana ai tha sei chon hei in chil ton na ti me ang tiang kha a om thin ta a kha tiang hanin teamwork hi chu mi ma ni aya imania sti top ai chon teamwork hi chu alo shazok nge ti kha ron soi du chuan rin om na ti hi chu rin om na an ti chuan engkim han thil ti na hianin rin om na hi apoi mo em a thil kan tia kan rin om chuan engkima hei kan hlo tling kan hlo tling ngei don kan rin om phot chuan ti kha kan zir suak bok ani chuan mani kut ke ading dan le in to del hi chu mani kut ke ading don chuan in thepoi mo ber chu teimak na le teimak na hi apoi mo bera chumi chu TMC han min zir tira chan rinom po angai boka chan in to del mani in to del hi a changkaya school ka pa te po hian ke mani kan in to del chuan in chung te poisa dil ngai reng lovin mani in sum kan thok chuak theya kami kha kan nei le in tura te school bus fare te kan mang thei ani yan ngei tuana fing tak ne kan thil zor vela hian ngei tuana hi man ve anga ya chumi kan ngei tuana man dan tur chuanin idea thata ka nga ya teamwork po apoi mo em ani chon ngei tuana kan man lo chuanin kan thil zor te kha kan loss chau do na chumi ya chuanin pakhat riru ai chuanin teamwork ya lo poi mo ti kan she chuak ani TMC a hianin lom thu kan soi dua chan chu ya lom lo ta ula hetiang te he kan te lai hang kan she chuak do kan zir chuak don lawa kan pui tlen hun thlanga min pui tu tur ani awangin le ngei tuana thatak te idea thatak te min tho chwa ti rabain lom thu kan soi ani lo me product ke kufa present tree ho pangala in ta tro ta khanin khoi khange lep try in ti ber kuwa hi a hlok deuh ber Kuba paket pa ngai min siam. ani me dora te khan kan da me mo panga yang kan siama songa man hiang kan siam deuh tang puya samni man hi chu kan siam tam bak lo ti chuani ti zelin la ege una khanin ti sang khat lai le ti siam thei ta a ti chuani kimi sang khat khi engtin nge man zelin tu mani in tau del nanin man le ja kan tum kan chan ha kan tim hawin Kan zelin tum. Enge har sign ti be.
in mu khom le azor how hi harsa ber chan chu chung kolama problem te lo om china bang hian a harsa kan ti deuh ber chu eng tin nge in har sa chung chuan eng tin nge in kal thin ti hanin engine ni vera te hianin keni chon class 10 ho chon extra kan lata chumi zo vera chuanin kanin hu khoma ti chuan kan zuar kwal ni mai kan hmel sha te baka kan chenom te bul vera te ti khan arem channa a hu hoin kan zuar top mai chu nuam tin nge so min tiam an nuam a hu ho chuanin an nuam che zar chu diesel ton tawla diesel pe nge pe yang อันนี้เลยมั่วขัดเดียที่เล่นปฏิฆาน้ำมันนี่ตัวเดียวเราจะสื่อสารเรื่องเป็นแบบไหนส่วนอินชุ่มเต็มเองทิ้งเงี้ยอันนี้อัน support ใช่ไหม โอ้ support ครบไหมก็จูกระชุ่มแต่จวนก็เฉียนแต่ที่จูก็เชื่อจวนเลย support เข้ามากันที่เราจะพอให้มินเลยสักเวทีน้องโง่กูว่าจะพอ 给你播这个老跟充电人是不？ ท่านไปทำติดชั้นชูให้ดีเอ็มแล้วมันจะรอนก็เสียอินเล่ถ้าเสียชุดแต่ข้าเนี่ยสุ่มโดนรอนสึกหรือว่าเจ้าเต้นเราตีฟ้าแล้วกันเรามั่วอาจจะจูสปอร์ตนะเต็มตีปีนั้นถ้าเป็นอาการตีน่าดิสโตรเป็นจุดเริ่มต้น Enge so tu dang in nem le. a TMC chung a hian kan lom hle ani An lo me.